Ṭantlang Lasi leh Pasalṭha Thangliana ziaktu Zochhumpuii pa bung 27na. Zingkhua a lo var chuan Thansanga chu a han harh a, a bulah chuan Galaxy chu a lo mu a, a lo kuah chial mai a, mak a ti hle mai a, an mut tirh khan khum hranah an mu a ni si a, a han hawi vel a, khum dang pawh chu a hmu leh bawk si lo. An mut dawn khan pahnih a awm a, Galaxy khan kum khawiah zawk hian nge i mut duh tih khan a zawt ngeiin a hre si a. Hetia eng eng emaw ngaihtuah chung hian Galaxy chu a han en a, a la muhilin a hnar sak sak mai a, a ke lam te a han thlir thla leh a, Puan khuh loh chin a mal leh chawn te chu a mum maih mai a. Heti khawpa nula pian nalh hi an vang awm mang e a ti rilru a. Hetih lai hian Galaxy chu a rawn harh ve ta a, a rawn nui var var a. Thansang, i va harh hma ve. Nizan khan kan zupui khawn kha i rui deuh a niang. Ka kuah phei che a, khuma kan mut dawn pawhin Khawi lam zawkah nge i mut duh? ka tih pawhin mipa in duhna lam kan thlang chut chut ngai lo i ti a, he lamah hian ka mu ta a ni, i mu tui bawk em? a han ti a, Thansanga chuan khum pahnih kha a awmin ka hria a han ti a, Galaxy chuan a dik alawm, ka mutna khum kha chu zanlai velah Maxi a lo kal a, kan hotunu a lo thleng a, Khum chuang in nei em? a rawn ti a. Kei, i bula mut ka lo chak zawk bawk si a, ka khup kha ka zawn chhuah tir a, i bulah ka rawn mu ve ta mai a ni. A pawi i tih vak ka ring lo va, tiin a rawn en chauh a, a nui ver ver mai a. Thansanga chuan a nih tak chu, ka bula i mut te chu pawi tih aw zawng lo ve, zantin ka bulah mu thei la ka ti zawk asin, a han ti fiamthu zui a. Galaxy chuan nui har har chungin, Thansang, i fiamthu tih ka hria. Khawnge i biangah khan kan seh chak teh ang che, a ti a. A rawn hnaih lai chuan a lo dawm bet a, a khabeah na fein a lo seh sak a. Galaxy chu a tre thawt a, Awiah, Thansang, i van sehna ve. I ha hnu a lang ngei ngei ang, Maxi ten an hmu anga min dem vaih chuan a ti a, a nuai vat vat a. Galaxy khabe ah chuan Thansanga sehna chu a val kalh mai tak a, Galaxy chuan i sual lutuk a lo ti a, a bengah a han pawh sak nar nar a, an tho dun ta a. An han titi dun leh a, tuk thuan ei a lo hun ta a. Chaw ei khap chuan hawn thlak leh zai an rel nghal bawk a, rei vak lovah Maxi an tih chuan a rawn ko ta a. Galaxy lo kal ru, chaw ei kan peih ta e a rawn ti a, dawhkan an lo kil bialna lam chu an pan phei dun ta a. Dawhkanah chuan khawvel chhingi leh varpari Maxi inkarah chuan nula hmeltha em em mai, hleitling zuih mai a lo thu a, a hmel chu a zahawmin A han hawi her vel chu thupe thang a ni tih hi a hriat hluah hluah mai a. A mitmeng te chu a mawiin a fim kuk mai a. A khabea khua vang chhinchhiah dum kalh mai te chuan a hmel thatna chu a belh hlein Thansanga chuan a hria a. Galaxy nen chuan dawhkan chu an han kil ve a. Chutah khawvel chhingi chuan Thansang, hei hi ka u Chawngtinleri a nih hi. I vawikhat hmuhna a ni mai thei a, i pa kha chuan a hmu fo va a han ti a. Lasilalnu Chawngtinleri chuan nui var var chungin Thansang chibai mawle tih pahin a kut a rawn bat phei a. A kut zungtang te chu a mum zum sang mai a, a mam nalh kher mai. Thansanga nen an han inchibai zo chu Chaw ei tur an lo peih sa diam chu an ei ta a, chawhmeh chi hrang hrang a tamin a tui hle mai a. Hetia an chaw ei lai hian fiamthuin Varpari chuan, Galaxy nizan lam in mu tui em? Kha i khabe a val kalh mai kha ka rawn kaithawh zawng che a, ka rawn khawih palh em ni? Nizan khan zupui kha kan khawn hnem deuh va, Ka chiang kuang vak lo va, nui rah rah chungin a han ti a. Khawvel chhingi chu a va siai ru zauh a. Khawvel chhingi Galaxy Cabe a han en ve chu Thansanga a han melh leh a. An nui ta ham ham a, Galaxy chu a zak nge ni, a biang te chu a sen ap ap a. Mahse, a nui ve mai a, chaw an han ei kam chuan Galaxy chuan, Hei, khu lamah Thansanga nen hian hawn thlak zai kan rel deuh a, mahse kan la inhmu leh thuai hlawm ang chu a han ti a. Chawngtinleri chuan, E, ni e, Galaxy haw thla rawh u, Thansanga kha a sa duh ber lo kah tir la, lo duat viau rawh u. Thansang, nang pawh hun awl i neih chang chuan min rawn tlawh ve thin dawn nia, helaia kan awm loh pawhin Murlen tlang lamah kan awm ang. Galaxy hian a hre vek zel ang a han ti a. Thansanga chuan, Ni e, lo kal fo a chak awm ngawt mai. Hun awl apiangah lo kal ka tum ang e a han ti ve a. Tichuan haw tur chuan an insiam ta a. Thansanga chuan a iptapui leh silai chu a han la a. Puk ko lamah Galaxy nen chuan an phei ta a. An kal hma chuan Varpari leh Khawvel Chhingi chuan an rawn thlah a, an han chibai a, Kan la inkawm leh fo dawn nia an rawn ti a. Tichuan Galaxy nen chuan khawthlang lam panin an leng thla dun leh ta delh delh mai a. Hetia chhum chunga an len delh delh lai hian Galaxy chuan nui her her chungin, Thansang i sual lutuk, Tukina ka khabe i sehna val avang khan Maxi te khawvel chhingi te pawhin min nuih kha. Ka ngei riau mai che a han ti fiam a. Thansanga chuan ka thu i awih loh apiangin ti khan i khabe ah ka seh sak ziah tawh ang che a ti a. Kar lovah an riah ho thinna puk kha an lo thleng leh ta reng mai a. Puk bula an han tum chu Galaxy thiante pahnih kha an lo awm a, E, in lo hawng leh tawh a ni maw? In lo hawn kan ring a, hei rawng pawh kan lo bawl kep vek cheu asin an lo ti a. An han inhmukhawm leh chu an hlim ham ham hle mai a. Zanriah ei hun a lo nih chuan chaw te an han khawrh a, sakhi satui deuh mai an hmeh a, zan rei fe thleng titi hovin Khawvel ram hrang hrang chanchin te an sawi ho nak nak a, chungte chu Thansanga chuan ngaihthlak nuam a ti hle mai a. Mut a lo hun chuan an mu ta a, an thiante pahnih erawh chu an chhak hmawng zarah bawk an riak leh a. An mut pah chuan an titi zel a, Galaxy chuan, Thansang, naktuk chu engsa nge i kah duh a? a han ti a. Thansanga chuan, E, chutia ka duh sawi takah chuan tumpang nge nge le, ka la kap si lo va, kah ka chak khawp mai. A awmna min hrilh thei em? a han ti a. Galaxy chuan, Hrilh thei e, kan bul lui hi zawh thla la, hmun zawl rei dup mai i zuk thleng ang a, tah chuan a hnu i hmu mai ang, mahse fimkhur hle ang che, a chal tawhin a kawlh a, a fing hle. Keini lahin kan pui thei dawn miah si lo che a, a chhan chu khu tumpang khu a kiah sar a zam kulh mai a, heng hi chu minaran tan kah chi an ni lo va, phal pawh kan phal hek lo. Mahse, nang chu kan hotunu khan a phal sak che a, i kah pawhin a lu pawh i tar thei ang. Mahse, fimkhur ang che aw. I intih palh a, i chet sual chuan a pawi dawn em mai, thian ka nei lo mai dawn a ni awm si a, a han ti a. Galaxy hmel chu a thu tak hle mai a. Thansanga pawh chuan, E, Galaxy, ka zuk fimkhur hle ang, min ngaihtuah suh, a ti ve a. Tichuan an muhil ta a. Zingkhua a han var chuan Thansanga chu a han tho va, a silai te a han en fel a. Hetih lai hian Lesinula pahnihte khan rawng an bawl a, Thansang, chaw bar rawh nakinah i ril a ṭam palh ange an ti a, Galaxy pawh a lo tho ve a. Thansanga kal tur chu Galaxy chuan puk ko tlang thleng a va zui a, Thansang zuk fimkhur hle ang che Tiin a chah a. Thansanga chuan, Ni e, ka zuk fimkhur hle ang, Galaxy min ngaihtuah suh a ti a, a liam ta a. Lui chu a zawh thla ta char char a. Galaxy hrilhna hmun hmun zawl rei dup mai a zuk thlen chuan tumpang hnu chu a zuk hmu ta ngei a, a han chhui tan a. Hetih hun hi tukṭhuan ei hun a ni tawh a. A hma lamah chuan hmawlh ṭang tliak ri deuh rap rap a hria a, a veh phei ta a. Tumpang ngei mai chu a lo ni a. Thansanga chuan a han tin chu tumpang chu a ngaih ṭha lo nge? Hma lamah a han lim phut mai a, mahse Thansanga chuan a han kap zui thawr mai a. A nak puarah a va fuh a, A thi te chu a per peng phung mai a, Thansanga chuan a silai mu a han thun leh sawk sawk a, a chhui leh ta a. Fing hnih vel a chhui leh chuan Tumpang chu a va hmu leh ta a, a han kap leh a, Tumpang chuan a rawn pin phei nghal chilh mai a, Tumpang chu a darah a va kap fuh a lo ni a. Chutia Tumpangin a rawn phin chuan a per nawlh a, thing bul a pheng nghal vat a, a pir ṭhelh a. A silai mu a han thun leh a, Tumpang chu a um zui leh ta a. Mahse, Tumpang khan pika a lo chang chu niin hnaite atangin a rawn phin leh ta a. Min ran chu ni se chet sual mai theihna a ni na meuh mai. Mahse, Thansanga chu a pa in sabeih dan a hrilh ngunin, A huna huaisen dan tur te a hrilh ngun bawk a, chu bakah ani zawng a huaisen em a, chutiang huna han hamhaih mai tur chi a ni lo. Chutia Tumpangin a rawn phin chu a rawn pir tep tih chuan a chal darah tak an kap thuai mai a, Tumpang lian leh ki tha em em chu a let ta tual mai a, che leh tur reng a awm lo. Thansanga'n a han bel chiang chu a lo lian kher mai a, a ki lah chu a tha em em mai a, an ina an tar a pa kah ang maia tha leh ropui a lo ni a, a lawm hle mai. Engtia tih tur nge ni ang? tia a inngaihtuah lai chuan a thian Lasinula Gelesi leh a thiante pahnih kha an lo lang ve ta a. Thansang, i huaisen hle mai. Kan pui thei si lo che a, mahse kha i kap tho a. A sa chu helaiah hian chanin rep ila, kan pui ang che an ti a. Tumpang sa chu an chan a, an rep dul mai a. A riahna tur puk pawh Thansanga chuan a han zar a. Tumpang sa chu an ur tluk tluk mai a, a sa tui lai te chu an chhum a. Tin, Lasi nula pakhat zawk khan puka Thansanga thawmhnaw te a va la a. Zanriah pawh pur takin an ei a, zanrei fe thleng titi hovin an nui dar dar reng a. A tuk lam chuan. Thansanga chu a haw mai dawn tawh bawk nen chumi zan chu an am hle a. Gilisi chuan, Thansang, ka ngai dawn riau mai che, engtikah nge i lo ram va leh ang le? Inhmu leh thuai ang aw, a han ti a. Hetih lai hian an thiante pahnih kha chu an muhil tawh a. Thansanga chuan, Kei pawhin ka ngai viau ang che. Galaxy a rawn vah leh vat ka tum ang e a ti a, zan thla chu a eng em em mai a, lui dung te chu a chhun eng ruih mai a, lui luang lai te pawh a tle suar suar a, Galaxy chuan Thansang zanin thla en zia hi a nuam i ti ve em? Zan thla eng hnuai a thian tha ber te nena han awm a, han ti ti tluk hi a awm lo e tiraw? Zanin ang hun te pawh hi Khuarei a la chang ang a, a lunglen thlak duhawm teh e tiraw? Nak zan chuan nang chu salu lawmin in hlim hle bik awm si a, kei chu heng ngaw karah hian lungleng takin ka awm dawn si a, a han ti a, a mittui chu a luang ta ngiai ngiai a. Thansanga chuan a diar chuan Gelesi bianga mittui chu a han hruk sak a, Gelesi, salu chu lawm mah ila, Ka rawn hre reng tho ang che. He kan awmna ngawpui lam hi ka rawn thlir fo ang. Kan kawmchar leikapui atangin a lang chiang hle asin, a han ti a. Galaxy chu a hlim leh ta hle a. Chuti chu ngawpui hi i rawn thlir chuan kan awmna zawnah chuan chhum var a tleh del del reng ang. Chu chu ka rawn hre reng che a ni tih i hriat nan ni se, van hmun dangah chhum khawiah mah a awm lo ang. Chu chhumah chuan nangmah ngai em em tu che a awm a ni tih i rawn hre dawn nia, a ti a. A rei fe an titi tun leh hnu chuan an mu ta a. Zingkhua a lo var chuan Thansanga chuan bawmrang an kalh sawk sawk a, Galaxy chuan Thansang, pahnih ta rawh. Inkhawdai thleng ka han thlah ang che, a ti a. Thansanga chuan intlahrung deuh takin, Galaxy min thlah pawh ni la, sa i phawrh ve kher a ngai hleinem. Ka phawrh theih tawk bak chu in lo nei ve ang chu, a han ti a. Galaxy chuan, A ngai lo ang. Keini ho tan chuan engtik lai pawhin eng sa pawh ei tur a awm alawm. Kan duh a thu a ni mai a, bawmrang chu pahnih tah la a ni mai, a han ti leh a. Thansanga chuan bawmrang chu lian fe fe pahnih a han tah a, tah chuan sarep chu an beng khat tlat mai a, tuk thuan an eikham chuan kal turin an insiam ta a. An sarep bawmrang chu Gelesi chuan a han sawi a, Thansanga chu a han chawi a, a zang ta em em mai a. Thansanga chuan a phur chu a han lehhawi a, a han en a, sarepin a khat tlat tho si a, mak a ti hle a, Gelesi chuan, Thansang, mak ti suh, ka pui che a nih kha, nui chungin a rawn ti a, bawmrang pakhat zawk chu Gelesi chuan a han phur ve leh a, an thiante pahnih chu an kalsan ta a, an ni kal tur chu Thansang, tluang takin kal ula. Lo kal leh vat ang che, kan ngai viau dawn che a nia, an ti a. Thansanga pawh chuan, E, ka lo vak leh vat ang, in ngaihawm dawn khawp mai, a ti ve a. Galaxy nen chuan an kal ta a. Hlim taka titi chungin an kal a. An hriat loh hlanin Herhzawl khaw kawt chhuah an lo thleng ta der mai a. Galaxy chuan, E khai Thansang, inkhawdai kan lo thleng ta reng mai. Ti rawh, reilo te chawl ila, ka kersan tawh ang che, a ti a. An innghat a, an han thu dun vang vang a. Galesi chu Thansanga lamah chuan a han thle phei hnap a. A sam chawl leng te chuan Thansanga biang chu a va siau siau a. Galesi rim chu a nam veng veng mai a. Galesi chuan, Thansang, zanin chu kan chenna ngawpui Tuk loh ram dai chu rawn thlir ngei ang che aw. A nih in mang tha phawt ang aw. Mahse, a hma theih ang berin in tawn leh i tum ang. Mang tha rih phawt le, a ti a, a kalsan ta a. Thansanga chuan. Galaxy chu a kal liam thlengin a thlir zui vawng vawng a. Galaxy kal liam hnu chuan A ma phur tumpang lu a chuanna chu a han phur leh a, mahse a zan ngai rengin a la zang tho mai a. Tichuan Galaxy bawmrang phurh chu va lak leh ah tiin a kalsan ta a, kawt chhuah chuan hla do a han cham ta vang vang a. Chutah khua mite chuan, Ehiau, chu tunge Ramsial kap an awm a ni maw? an ti a. Hla do chhamna lamah naupang an rawn tlan phei a. Thansanga chuan bawmrangin sarep a rawn phur a, A phur chungah tumpang ki tha deuh mai a chuang vurh mai bawk a, naupang ho chuan an zui nuk nuk mai a, in an lo luh chuan lal upa ho chuan Thansanga phur chunga tumpang lu a ki zar du mai khawpa lian an han hmuh chuan Eheu khai Thansang i va han ti ropui ve le, khawi kan lo chawi thlak ang che an ti a, an lo chawi thlak a. Tumpang ki chu a tha ngang mai a, banglaia an tar a pa tumpang kah lu nen chuan a intia hle a, A sa i phur seng lo hle ang maw? a han ti a. Thansanga chuan, Ka rawn chek a, kan khawdaiah sawn bawmrang khat chu a la awm, a han ti a. Lal upa Lianduah chuan, E chu, tlangaupa va phur teh, Thansanga sarep rawn chek chu kawt chhuah lawk Kawng bulah a rawn thlen tawh a nih chu a lo ti vat a, tlangaupa pawh phuar fe in a va kal a, bawm ranga sarep khat tlat chu a rawn phur phei a, a rit a ti hle mai a, an han nghah sak a. A thlan kiang kuang hman mai a ni. Hemi zan hian Thansanga salu lawmin an zai a, an lam dah dah hlawm a, Lalpa Ramliana pawhin A thla thum zu a rawn chawi thla a, thenkhatin zu bel a rawn pu bawk a. Thansanga thiante Roliana leh Zadenga pawh an hlim hle mai. E khai, thian pasang, nang zawng keini ai zawngin i ram va chal hle e, tumpang hial te i kap ta bik a, a ki a tha ropui, sar a zam kulh mai si a, i pa tumpang kah lu nen a intiat hmel hle mai, an ti a. Hetih lai hian tui um khuangte sawhin an zai a. Tlangaupa chu hniam fein a han lam a, a han hei ha that that a. Chheihlam lam hi Roliana leh Zadenga pawh hian an thiamin nuam an tih zawng a ni a, an lam ve ta zak zak mai a. Zu an sem reng bawk a, an zai tuiin an lam tui hle mai a. Zanlai vel te chuan phur fein an la lamin an la hei ha hui ha that that reng a. Zan thla eng lah chu a nuam em em mai a, hetia an zai a, an lam lai hian Thansanga chu an kawmchar leikapuiah a va chuang chhuak a, an piah ngawpui chu a va tlir a, ngawpui chungah chuan chhum var a lo tleh del del a, van lam a han hawi kual vel a, chhum dang hmuh tur a awm lo. Galaxy-in Thansang ngawpui chung tih lohah chuan Vanah chhum dang a awm lo vang a tih kha dik a ti hle a. Ngawpui lam chu a han thlir leh a, ngawpui dum dur mai chu zan tlaeng chuan a en a, a lang dum ruih mai a. A chung lama chhum var tleh del del chu lo hnai telh telhin a hria a, a han en chian leh chuan chhum chungah chuan Galaxy chu a lo thu a, hlim em em a ban a rawn vaiin Thansang Kumpui sul vei hma hian intawng leh ngei ang aw, a rawn tiin Thansanga chuan a hria a. Thansanga chuan a rilruin, Ni e, Galaxy, kan intawng leh ngei dawn nia, a han ti ve a. Ngawpui chunga chhum var chu a ral ta riai riai a. Vanah chuan arsi leh thla chauh lo chu hmuh tur a awm ta lo. Tukhat chu ni chhuak a tha hle mai a, khua a thiang vuk bawk a. An leikapui atangin Thansanga chuan an piah ramngaw durpui mai te leh a piah lama tlang lang ruih te chu a han thlir kual vang vang mai a. Chung ngaw dur leh luipui kam vela a silai nena han vah thauh thauh mai chu a chak leh ta hle mai a. A ram vahna hmun tuma Galaxy nena an tui hleuh dun lai te, Galaxy pian nalh em em mai, lui kama a han ding zah mai leh a han hawi kual vel riai riai mai lai te a han hre chhuak leh a, a lung a leng ta em em mai a, Lasi nula pian nalhi chu hmuh leh a chak ta hle mai a, a awm mawi tak mai te leh a nui ri har har han hriat leh chu a chak zual tawlh tawlh mai a, an inthen dawn tuma Galaxy-in Thansang lo ram vak leh vat rawh aw, mahni chauha tuk loh ram daia hun han hman chu a kawr thlak duh fu thin asin a tih te kha a han hre chhuak leh a. A tumpang kah lu an lawm zana leikapuia a va chhuah khan chhum var tleh del del chunga Galaxy thu ni awm tak a hmuh te leh A ni, Galaxy-in Thansang kumpui sual vei hma hian intawng leh ngei ang aw rawn ti niawm taka a hriat te kha a han ngaihtuah chhuak leh a. Ngawpui dum dur mai, ramsa chi tin reng te leh mihrang vala te chauh chet tlatna thin chu va fan leh a chak ta hle mai a. Hetia ngawpui lam thira lei ka puia a din vang vang lai chuan Thansanga u Ramliana chuan, Thansang, ramva te i rilruk leh deuh em ni? Ngawpui lam te i thlir leh tak vang vang, a rawn ti a. Thansanga chuan, Hna pawimawh em em a awm loh chuan sawlai ngawpui saw kan hrut leh chhin dawn emaw ni ka lo ti a. Zanhnih khat lek riaka va kal kan duh deuh mawle a han ti a. Ramliana Herhzawl Lalpa chuan, Thansang, Vanghmun lamah i va kal dawn emaw ka ti a, Vanghmun Lalpa saw ka pa thian a ni a, a fapa hmana thi kha a lung a phun dawn a, kal ve turin min rawn sawm a, mahse hei kei chu ka buai dan i hre vek a, lo tur ram theh te pawh a lo hnai leh tawh a, Ka tel lo va, upa ho kut ringawta han dah chi a ni si lo va, ka aiah nang tal chu va lang ve la kan ti deuh mawle. I va kal peih mai lawm ni, Nakti block hi lungphun ni tur chu a ni tawh a, tin vang hmun hi khaw nuam ve deuh a ni a, i duh leh a cham te pawh i han cham deuh ang a, hmelhriat tha tak te pawh i va chhar mial mahna a han ti a. Thansanga chuan a u Ramliana thu chu Hnial chi a ni lo tih a hre mai a. Hetiang hun pawimawh hi chuan Lalho hi an inchahin an inngai pawimawh thin viau mai a. Anmahni kal theih lo mah se an aiawh tur upa min tal an tir thin a. Thansanga chuan. Ka u kal loh chi a nih loh chu, nang i hman loh chuan ka va kal a ngai a nih chu. Chaw ei khamah ka kal nghal mai ang. Va kal dawn ro ro chuan a hma lama va thlen a tha ang. An khawtlang nun leh zeizia hriat pah pawh a ni ang a, a han ti ve a. Ramliana chu a lawm hle a, Thansang, i va kal theih chuan a lawmawm hle ang. Ni e, chaw ei khamah chuan kal mai la. Kalkawngah i riah te a ngai bawk dawn nen insiam lawk la, i silai te pawh han chei la, kawng laka inven nan i keng duh ngei awm si a, a lo ti ve a. Tichuan, zin tur chuan Thansanga chu a insiam ta a. A silai pawh ngun fein a han chei a, hriak a hnawih hnum hlarh mai a. Tuk chuan ei a lo hun a, an chaw ei lai chuan Thansanga chu a u Ramliana chuan Vanghmun Lalpa hnena a thuchah tur zawng zawng a hrilh a, tin, darmang pakhat keng turin a ti bawk a. Chu chu Vanghmun Lalpa fapa a hriat ve reng nan a tih a ni a. Tin, Lal inah ngei thleng turin a hrilh bawk a, Lal chu Lal inah thlen a tha a, ho tak taka lo awm tur te leh thian ho tak tak te nei a, daikel kara riak mai lo turin a chah ngun hle a. Nang hi kan chhungkua leh kan khawzia tilangtu i ni dawn tih hre reng ang che, a ti a. Awle, heti zawng hi Tun tum atana kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta a, ngaithlatu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh e.